tunang laya setan man ruwa man langsar tak ne ka sia chu mi ka hining ka sia una du mitam tak kan tluk fo thante kan tha thei mi lo chu mi min soina vel te henia tin rong bol na ko nge po kan sak kan lo kan ti fo te liama kan on fo thin chan te mi ka tu te moi mi lo soida ni hing ka thina una du ke ngei po hang ka tok fo ni ma sela ka zir suak to hallelujah una du bible a hiang kan muwa lali suang nge kha thema turtin renga dia bulana them zo khan rem chan huna tana kalsana te kha kan muwa engang nge ron lan le kan te chon mo thil dang ani mi lo sin petera ka kharon mangtha ni lali suang nge chuan ka thianga crossa min khai ka nga ti chon ni thumni ka tholiang ti chanchinan soivel khan una du petera ka chu setana chu ron mang ta that maya hallelujah ta tak chon lali suwa chuan setan kan hunga kal ro ka tan truk dai ye ti mai una du aron lan le dan chu themna hallelujah diabula ron lan le dan chu petera karon mang kan shiat melo lai kara hian mo kan rong bol pui te ka te setan hen mang fo te shiat ding tur ni tu emo emi lo soidan hin na to kan shiat melo he ta member lai chon kan nai vai ta ka te mang thirania if shiat melo ina mang thirania chu chu ati tlu fawang che ati chaw fawang che ni ma se shiat ding tur ta na ka du chu setan mang thin una du akot chu kha setan lu ta te lam pang lawa mi kai setan hen man ruwa mang thin ti shereng la ka duwa ni ma se he thu hian lo in chan chuak thinang che jeremia bungsom pani changa chuan thiang kan muwa ke kalmite chu itlan siak pui anti chaw to chuan engtin nge sakormite chu itlan siak pui thiang una du ke kalmite chu itlan siak puya chu kan rual puite hallelujah ke kan kal puite hote kan rong bol puite kan committee member puite kan nai vai takte kan rong bol pui nai vai takten una du minti chaw to chuan engtin nge sakormite chu ai sam chu una du kan kal thiang hallelujah engtin nge level thar kan ka thiang chung mi te mai mai chuan min ti chaw chuan engtin nge una du level thar kan ka thiang chuwang chuan kan rong bol pui te mai mai min ti chaw na tur la ka ta ho du pathian thuin in vong tla la hallelujah thu fing te bungli chang som ni pathuma soyang khan thil dang beran ho to kan thilung I veng that lang u he kan thilung una du kan ven that lo chuan sol hian man ro manga min ti chaw thrin ania rong bol na ko nga po phur mi lo tui mi lo hian min siam the ania chuwang chuan mi ka sitan mang thin ti shela do dal tur dik zo khalo siang che una du setan man ro man lian sar em chumo lungo oi lo na hi nia chu ti lung oi lo na kai man nia thlen to chuan una du kan chaw thin alang sara hian una du kan chol lama kan tan mai he ta lung oi lo na setan na mi lo tu na mang hian kan chaw thin nia he lung oi lo ni atir te ranga setan man ro ni ti kha she reng che una du setan man ro man chumo eden huna khan adam ale evi kha lung oi taka om kha setan ron thlem ma saber chu pathian angin thei reng ti pathian she reng ani chu tin lung oi taka om kha lung oi lo na ron tu chu setan man ro ni lung oi lo na le mi ka mang setan thlem thin che ti she reng la pathian thu mangin lo veng tang che lal palma som chero